Rilruah thil dang a leng meuh lo a, ruihhlo ina kan Mizoram min run nasat zia leh kan buai nasat zia a lang chiang em em mai a. Mi nuaih 12 chuang chenna Mizoramah hian kan thalaite ruihhlo zu leh thil dang chu sawi loh damdawi ina a tih buai kan tam turu em em mai a. Hawma ringawt pawh ruihhlo heng vel vanga awm mi sanga chuang tel teh meuh mai an awm a, tin chu bakah Home a awm lem lo te mi tam tak an awm bawk a ni. Aaa kan tam em em kan population en chuan rap thlak leh mang an thlak em em a ni a. Chu chu tunlai hian Mizoram pumin kan han buaipui ta hut hut mai a ni a. Aaa tun hnaiah TBCC boruak atanga rawn irh chhuak te tin a chhuak mi pasarih ngawt mai tun hnuah an han thi leh tawh a. Chungte pawh chuan a mang an thlak zia leh ruihhlo in a min tih buai nasat zia a lang chiang em em mai a. Eh kan thi zawih zawih a ni ber mai e ti ila kan sawi sualin ka ring lo. Tichuan tun tuma ka rawn sawi tur chu heng chungchang vel te leh ah hmannia video pakhata ka rawn sawi thawi zawk mai. Tunlaiah heti khawpin ruihhlo in min ti buai a, kan khawlaiah rui hmuh tur an awm a, ruk ruk a hring chhuak a, thihna a hring a, ah chhungkua mi tam tak an rum a, an tap a, ah harsatna khawtlangah min siam nasa em em a heng ruihhlo te hian. Chuti nih mek laia mang an thlak em em lai chuan kan thalai te tleirawl leh rawl thar naupang zawk tena an intihhmuh thar thil pawi em em mai a awm a, chu chu tuna kan sawi bawk heroin number four hman sualna chi khat tho a ni a. Pawh chuan snorting an ti mai thin a, heng hi hnar a hip te a ni a emaw a zuk te pawn an zu thin a tikhan aluminium foil ang chiah khan an hal hnan a tichuan tikhan an hip thin a ni. Mizorama tuna an sawi thin dan tlangpui hi chuan an chess an ti mai a kan chess an ti mai thin a, chung chu tunlaiah hian ah rawl tharah te tleirawl ah te naupang te te ah a bik takin in la class deuh deuh ho ah hian a hluar hle mai a an ti nasa hle mai a. In hriat duh chuan han chik ve ula, in lak class nan te, in lak changkan nan te an hmang tih hi ka sawi thei zawng chu a ni. TV ah te, film velah te in en ve thinin ka ring a, khawi emaw insualah te, pah deuh hlekah te heng anga an tih thin hi tam tak in hmu thin ang. Chung chuan min influence nasa viau pawh a ni maithei, pa ta riau a inhriatna, huai ta riau a, changkang ta riau a inhriatna te pawh min thlen a ni maithei he heng thil te hian. Tichuan, tun hnaiah chutiang chu a lo hluar ta. A inchiu leh khatiang kha chu tawng mawi lo ni lo se. Kan ngaisang lo tlang, anni pawn an ngaisang lem lo tih hriat theih amarawh chu a chi dang deuhin khang pumpelh si khan a hipin an hip a, an chest te pawh aniang chu snorting a hipin an hip a, hnar atang te leh khatiang aluminium foil hal hmanga a zuk a han zuk a hip a han hip ang chi te kha an ti nasa viau a ni. Tichuan mithiam te chuan heng thil hi hman hman an lo zir chiang tawh a, hnampui te hian an lo ti nasa tawh viau a ni a rinawm a, sawi tawng khan an movie velah hmuh tur a tam thin em em mai a. Heroin te hi injection te, hnar a hip te leh a zuk a zuk a tih thin a ni a. Tichuan naupang te leh a ti thar te hian ah a zuk leh hnar a hip hian an ti nasa thin a, an ti tan thin a. Chumi an tih tan thin na chhan ber chu khami thil kha ruih ven chak a ni ang chu. Ah pa ta riau a inhriatna ang chi te kha a rawn awm a. Amaherawhchu chu injection ah a chiu a inchiu kan society ina social stigma ah hemi kan en dan hniam ah sual riau a kan hmuhna leh kan hmuh khawlohna pumpelh nan a chi hranin khang te khan bul an tan thin a, amaherawh chu an thil hriat sual chu heng te hianin addiction ah hruai lut thin a ni. Addict lo tura an inngai kha mi va rui a, va ti satliah mai hlim thil eng emaw hlim hlawp nana va ti mai a inngai kha a ni a, amaherawh chu chu chuan ih Heng a hip a hip emaw a zuk a zuk emaw khan addiction ah a hruai lut thin. Tichuan an lo addict a, an ti an ti a, a tawpah chuan injection a ngai nge nge thin, a hring chhuak leh ta nge nge thin a ni. A chhan chu an taksa mamawh kha a lo sang ta zel a, direct a thisen a thun kha lo ngai leh ta nge nge thin a ni. Chumi na nghawng chu kan hriat vek kha. Tichuan hei nu leh pa te pawn ka channel nasa takin in en thin tih ka hria a. Tuna ka video lo en tu te tin tleirawl leh rawl thar naupang te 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 pawh heng ah enge intih changkana emaw thian ten an lo tih vang emaw ih a injection a ni hleinem heng te chu tih vanga a hip emaw an a hip a an lo hip emaw a zuk a an lo zuk emaw hi. Ih tunlaiah an ti nasa hluar kan tih tawh kha tih ve chhin miah loh tur chu chuan a tawpah chuan injection na lehkha tiang ang kha a hring chhuak tho tho a ni. Addiction ah min hruai lut tho tho tih hi kan hriat a pawimawh. Ah tin, ah hre lo damdawi a ni tih pawh hre lo a hetiang lampang ang chi a hip a hip emaw tunah khan a tih dan chi hnih ka rawn ti lang a, a jection ni lo a hip hnar a hip leh ah a zuk a zuk ang chi kha tikhan ka rawn ti lang a, khang ang chi hei hi ti ve chhin rawh nuam lutuk an ti ang chi damdawi a ni tih pawh hre lo a, tih satliah ringawt tur ang chi a thlem te pawh in tawng mai thei, chung lakah pawh chuan in veng fimkhur turin kan chah lawm lawm nghal duh cheu a ni, a nghawng that loh zia leh pawi zia chu kan hriat vek hi. Tichuan engvangin nge Ah ruihhlo number four te a that loh zia kan hre chiang a, khawlaiah ah mahni ina pawh chhungte nen pawh cheng ho hlei thei loin ti mai teh ang ah inngeih mang thei lovin chhungte tana awmpui harsa khawp te tin an mahni chhungte pawh hnawksa kan tih thin avang zawkin ah chhungte nena inmil loh avanga pawna awm ngai khawp te eh out an tia khawlaia va tei rawh lai tura chhuah ringawt mai te, khang te a hrin chhuah a hring chhuak nasa tin ruk ruk te a hring chhuak nasa em em a, thihna a thleng hnem em em bawk a. Chuti khawpa a pawizia kan hmu a kan in hriat tir nasa a, kan do dan hi a ler deuh hlek a mawni aw tih tur hi a ni a. Enga tinge heng thalai zawk te hian an rawn tih thar zel? Enga tinge tun thleng hian a injection te thleng pawhin a ni ang? Enga tinge thalai naupang te te ti thar an la awm zut reng. Engvang nge kan tih chuan inzirtirna awareness hi kan nei tha tawk lo a ni, kan bei nasa tawk lo a ni. A ti te chu lo ti tawh ni rawh se, amaherawhchu heti zat mai ti thar kan nei reng mai hi a mang an thlak a ni. Hei hi kan tih tawp a ngai a ni, a ti thar ah demand siamtu tur te kan tih tawp hi a ngai. Hei hi kan ti thei a nih loh chuan a ti thar an awm reng ang a, drugs addict buaipui tur kan tih home a dah tur kan tih leh khawtlang ina kan buaipui tur kan tih hi chu an awm reng dawn. Tin pakhatah chuan broken family ina a nghawng chhuah na ber chu tuna hetiang a rawn lang chhuak ta hi a ni a, broken family chhungkaw inrelbawlna mumal lo, fel tawk lo leh tha tawk lo avanga nupa inthen te tam lutuk vang te. Nu leh pa kara sei lian lo tam lutuk vang te a ni. Aw chu chu experience kan nei lo pawn be thei a, amaherawh chu a ti tawh te kan zawt a kan kawm a, chungina an sawi ngei atanga mi tam berina an chhana chu nu leh pa te ah inthen nupui dang pasal dang nei tih te ah khatiang vel anga buaina rawn thlenga heng rawn ti chho ta hi an ni tlangpui zirtirna mumal dawng lo te. A nihna takah chuan hei kohhrana inhmang chu ti khati khan an ti takna a, tet te atanga enkawlna tha pangngai taka dawng kohhrana inhmanga rawn sei lian chho hi eh an vai chuan ka ti kher lo e. Amaherawh chu a tam ber hi chu mihring pangngai zik tluak tak an lo piang thar an tha hluai a ni lo maithei, an rau hluai lo maithei. Amaherawh chu mihring mihrinna ah pawh ah khatiang na nana chu mi pangngai takah hian an chhuak fo thin. Ih pian thar kher kher leh khatiang kher kher kha kan tum hi a nia tunlaiah harsa tawh te pawh a ni ang. Amaherawh chu kohhran belh te, khawtlang belh te leh inenkawlna tha hnuaia chawr chhuah hi chuan kan mihring mihrinna nihna hrim hrimah kan thlarau nun ni kher loah pawh hian kawng dik min kawhhmuh min kaihruai thin. Ih hetah tawng mawi lo ni lo se kan sawi fo tawh thin kha ruihhlo tia khawlaia let Ah tei kuala khatianga awm thin ho hi han zawt kual ta ila ah in enkawlna inrelbawlna chhungkaw inrelbawlna mumal tha lo rawn tuar chho ta te ah tin kohhrana inhmang mumal vak lo a naupang tet atanga Sunday school leh ah rawl thar nih chho pawha kohhrana inhmang lo a khatianga rawn tal chho kha a tam ber hi an nei fo thin chuvang chuan khawtlang leh kohhrana kan inhman te hian ih kan thlarau nunah Chuti chiamin rau lo mah ila, kan mihring mihring nunah hian zirtir pawimawh tak leh tha zawnga inkaihhruaina chen hi min nei tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Hei hi kan sawi nawn leh duh chu za za ni kher lo, amaherawh chu a tam berah chuan chu chu thil nih dan a ni. Sorkar hi a pachhe si a, a ti thei tur dang kan neih that chu kohhran te a ni. Synod a kan thawhlawm pungkhawm zawng zawng kan budget ah nuaih crore 300 leh tia a half hi Ramthar field ah a lut a ni. Kohhran committee room a AC fit na hnuaiah kan committee lai hian mutna nei mumal lovin an mu ni tih te pawh hi Kohhran committee te pawn kan hriat a ngai a ni. Kohhran hian a assets hlu ber chu a member te a ni. Building a ni lo, committee room tha a ni lo. Kohhran hian a glory hi a vawn nun zel duh chuan member tha nei a ngai. Chuvang chuan member te hi kan kan focus ber tur an ni. Thawhlawm thawhtute kan nat em em laiin a thawh ve lo tute khan kan budget lian lutuk hi an ei si ni. Tualchhung budget 5:2 kan tih ratio kan then hi two hi three ten let ila tih te hial ka rilru awm. Chutiang khawpa kan intuam hlawm chu a ngai tawh a ni. Five is to Zan lama Zonet talk show ah khan hei hi rawn sawi chhuak a, mipuiin an thlawp thla tha ang reng viau in a hriat a, kohhran chungchang kohhran hmalak dan tur te keini pawn kan sawi kan sawi tawh a, hma atang tawhin he TBCC hian kohhran te pawh ti harh se tun ai nasa zawkin hengah hian rawngbâwl kan ngai nasa a nih hi tih hi hria se la tin sorkar te pawn theihtawpin tan lak thar nan khawtlang te pawn chu chu harh thar nan hmang ila tih hi kan sawi thin a ni a. Tichuan tunah hian hei ram thar lehkha tiang ang chi te thleng khan kohhranin kan keimahni ah mimal ta theuh hi la ila keimahni bil theuh hi enkawl ta ila tih a ni a. Tin chumi chu chumi bakah chuan hemi ah Zonetina discussion an buatsaih a an sawi kha dan ang te leh ah dan ang te a home a an dah luh theih dan te leh khang hrang hrang te kha a rawn sawi a ni a tih luihna dah thei an nih loh thu te a rawn sawi chhuak a. Amaherawhchu chu ti zawng hian Inngaihtuah ve thung ta ila, Kohhran tin hi a bik takin Kohhran lian pangai te, Aizawl bikah ngat phei chuan han kal kualin han zawt kual ta diat diat ila, ruihhlo ngai pual camp hi kum khatah hian vawi khat tal buatsaih lo hian an awm kherin ka ring lo a ni, Kohhran tin hi. Chu mai ni lo a KTP te buatsaihin tunah pawh neih mek a ni a, ruihhlo ngai te pual camp ah a pui tham deuh ten beih a ni thin a, a thla tam deuh awh te hetiang khan vawi tam beih thin hi a ni. A nihna takah chuan Kohhran pawh hian ah hun eng emaw ti kal ta atang tawh khan nasa tak hian heng ah mahni veng chhunga mite mahni ah Kohhran chhunga mite ih enkawl tur hian nasa takin a lo bei ve tawh thin a, tha a lo thawh ve tawh thin a, thei ang ang hian hma nasa takin a la ve tawh thin a ni tih te pawh kan hriat ve chu a ngai a ni. Amaherawh chu hei tuna kan ram dinhmun chu hetiang hi a ni si a, chuti nih chuan Kohhran pawh hian hei ai nasa zawk hian eh a beram te hetianga ruihhlo ngai te lakah hian tha a thawh leh zual te pawh hi a ngai niin a hriat a, tin Nasa takin tunah pawh thawk tawh tho kan tih kha hei ai nasa leh zualin a thawh a ngai a. Tin hei ram thar rawngbawlna nen hian kan han sawi pawlh fo thin a. Amaherawh chu hemi chungchanga pawimawh tak mai chu Isuana min zirtir a kohhran ang zawnga han sawi tak tak dawn chuan Isuana min zirtir a thuchah pawimawh tak mai ram tinah kal ula thil siam zawng zawng te hnenah chanchin tha chu hril rawh u tiin min hriat tir a keini chu a hre tawh sa kan ni a a nihna takah chuan tuna kan addict ho te hi khawlaia teirawlai kan tih ho te hi han zawt ta ila Pathian i ring em ti ila ring e han ti ang a Kristian i ni em Kristian ni e a ni vek ang amaherawh chu A hre tawh kan ni aw. Keini ho ang ngawt phei chuan Pathian thu va hrilh ve dawn ila keini ai aiin an lo hre tawh a ni. Isuana a ngaih pawimawh ber kha chu hre lo te hnena chanchin tha hrilh pun zel kha a ni a, chu chu kan ngaih pawimawh tel a ngai. Amaherawh chu chumi avanga helai hlamchhiah tur tihna a ni lo, chutiang chiah chuan kan hlamchhiah lutuk lo reng bawkin ka hria, amaherawh chu hmasawn nasat chu kan ngai tih kha hemi chungchang bikah kha chuan ka sawi tel duh a ni. Kohhran hi kan dem lutuk ang a, kan ti lutuk ang tih hi ka hlau ve deuh bawk a. Tin kha dan chungchang te an han sawi a, ah dan hmangah dan hmang chuan tuna kan dan hman mek angah chuan eh heng drugs addict khawlaia awm te kan tih te heng te pawh hi a tianga khawm case anga dah luh rik ngawt home a dah luh rik ngawt te kha thil theih a ni reng reng lo mai a. Anmahni duh dan thlap te kha a lo ngai a, chuti nih chuan han kawm kual ve ta ula, han zawt ve hlawm ta ula, kei hi ka zawt fo thin a. Heta ka sawi tawh Pathian thu phei kha chu kei ai aiin an hre thin a, chuan pakhat leh chuan ram chungchang han sawi la an vei ve em em thin hlawm bawk a ni, thalai tam tak te an ni ve reng bawk a. Tichuan hei damdawi hi a tha lo si a, tih a nia tha lo khawp mai. An ti tlangpui a, a ni leh ngei la ah intanpui theih dan te awm ang chu sim la, sim tum la home ah te awm la, han intih hian la nghei phal lo hi tam ber a ni thin a ni a, ka la duh rih lo ka la a nuam ka la ti rih e tia min chhang hi a tam ber a ni, tun dinhmuna kan khawlaia hetianga ruihhlo ti thin ho te. chhana ka dawn thin tam ber chu a ka la nghei duh rih lo a nuam ka la ti rih tih hi min chhana a ni. Chuti nih si chuan anmahni duh thlanna ah eh nghei tura khatianga home a lut tur te eh de addiction center a lut tur te chuan a tam ber hi chu kan luh tir thei lo nghal phawt a ni. Amaherawhchu chutah chuan ah uaime te pawh kan han dem viau tak thin na a, kan khawlai a a ti tawp bawk si a ti mai teh ang. Ah kan khawlaiah kan khawlaiah ruihhlo a ti tam em em a, khawlaiah rui leh khatiang khan hmuh tur tam tak a awm a, tin a hrin chhuah kan hria a ruk ruk a ti tam em em mai a, ah khawlai a ti him lo ti tawp mai teh ang tawngkam ah a nihna takah chuan ih Chumi a nih avang chuan kan khawlai thenfai nan tlawmngai pawlin ih kan hlauh berin kan khawtlanga val upa dinhmun keng kawhtu ten Zawlbuk nun ah kan Mizo nun keng kawhtu ten ih kha dan ang chiah chiah hmang si lo khan amaherawh chu ah An powerful na kan society an powerful na hmachhuan ti tih khan an dah lut ta thin a. Chu chu a tangkaina leh thatna pawh tam tak a awm a, amaherawh chu an dah luhna hmun ten a dawl zo lo a buaithlak ih harsatna tam tak min thlen kan hria. Amaherawh chu Women a hetianga an han tih a khatianga an tih thin chhan pawh hi dan ang diak diak leh khatiang anga tih dawn chuan dah luh tur leh han seng luh tur hi kan nei meuh dawn lo a ni. A nihna tak takah chuan dan ang tak tak hian kal dawn ta ila a vui nasa leh ber tur chu mipuite bawk hi kan nih ka ring. Dan ang thlap, danina a ziah ang thlap leh khatiang ang thlap khan ti chho leh tak tak dawn ila a vui nasa ber chu mipuite hma la te che u hetiang te chu hetiangah dan ti a ngai lo tih thawm nakin lawkah a rawn awm leh mai ka ring. Amaherawh chu tha deuh awm ve chu NDNPSA kah khan ah heng ah small quantity kawl te ah hralh sum atana khatianga tih ni lem lo mahni hman atana lo kawl ho te ih jail leh khatianga case dang siam sak lova home a dah luh theihna dan anga dah luh theihna kha a awm ve leh a khang te pawh khan nasa zawka kan hman tangkai chhoh a ngai viauin a hriat a hei ah mahni tih tur kawl fer fur an nia nga khatianga dah luh theihna chance kha chu a thiam taka kan tih chuan eh a theihna chance a sang dawn viau tih chu a hriat thei a ni. Ah tichuan a tawp nana kan sawi tel duh pakhat chu kha discussion ah te dan hmang te a hma lak theih dan tur hrang hrang te an han sawi ho a an han ti ho a mithiam te ah leh mi thahnem ngai rual ten an han sawi tak tak mai a ah dan ang te tin addiction enkawlna te ah an hamthatna tur buaipui leh khatiang ang chi chi hrang hrang hna an hmuh theihna tur buaipui te an an han sawi chho a an han sawi tak tak mai hi chu addict ve mai pawh chak awm ang a tih te hi a hlauhawm a ni chuvang chuan. Heng kan sawi pah hian a that loh zia, a pawi zia hi a sawi satliah mai lo hian ih kan sawi thin tawh kha khawlai awm nghek nghuk te leh a mawi loh zia leh a that zia loh zia a pawi zia mihring taksa a khawih chhiat a khawih chhiat zia hi kan hmuh a kan inhrilh hriat deuh deuh te pawh hi a ngai a tin video tunlaiah hei a hmuh tur a tam em em mai a amaherawh chu mi hmel thup hram hram ila video kan lo la anih pawhin heng video kan lak te hi a pawimawh ah a pawi zia a that loh zia naupang te leh ih mi hrang hrang leh ah te a hmuh a hmun a hmu lo te tan pawha ih a pawi zin hrilh fiah nan a pawimawh amaherawh chu mi hmel va tih lan te ah chiang kelh kul a va tih lan an mahni hriat theihna tur ang chia ah chiang deuh deuh a va tih lan ang chi kha chu ti lo hram ta ila chu chu thain ka hria addiction enkawlna nuam lutuk te a enkawl dan tur leh an hamthatna an lehkha zir theih dan tur an eizawnna tur buaipui tih zawng zawng te hetiang lam zawng zawng thlenga kan buaipui lutuk a nih hi chuan hei chu mimal ngaihdan aw addict ve mai te pawh chak awm ang hna hmu lo te tan phei chuan hetah eng nge Ah, kut hnathawktute pawh kan buaipui kan duhsak hleih theih loh lai a, a nuamsa em em lutuk ringawt kan buaipui kha chuan ih a fuh lo lam te pawh min thlenpui ang tih a hlauhawm. Eng pawh ri sela ih hei dan tha tak kan nei a, heng hi tha taka hman theih a ni. Amaherawh chu Mizo khawtlang chuan dan kan nei a, dan inenkawlna khawtlang inenkawlna inkaihhruaina tha tak kan nei a, heng te pawh hi A tul a nih chuan kan lek kawh ve zeuh zeuh te pawh hi a ngai niin kei chuan ka hmu a ni kan khawtlang thatna tur a nih phawt chuan kan India dan hemi ah kan vai dan ringawt hi a tha lutuk amaherawh chu eh keini Mizo te keini hnam in enkawl nan chuan a that tawk lohna leh a fuh tawk lohna te kawng tam takah a awm ve thin a ni. Pawimawh berah chuan sawi tawng khan a ti tawh te chu lo lo ti tawh an ni a an nghei tirna tur leh an sim tirna tur kawng nasa takin kan dap ang kan buaipui ang. Ih a mimal ang te khawtlang ang te kohhran ang te pawn nasa takin kan buaipui ang. Chumi piah lamah chuan a ti leh zel tur te hei tunah pawh kan sawi kha a hip a hip injection ngam chiah si lo hetianga ah intihpa leh inlak class nana lo hip mai thin te an awm chho ta neuh neuh mai a heng te pawh hi a nasa zawka awareness kan inpek a ngai a pawizia kan inhrilhfiah a ngai ah kan inrin hma hian a ni lo lam hian min rawn run thut thut ni ber hian a hriat a ni engpawh ni sela video dangah te kan la sawi chhunzawm zel dawn a ni in ngaihdan comment lamah in lo sawi ve dawn a nia.